Pathian ni tuk tuk chhuah nuam leh vek ule. Pathian hruaina leh awmpuina duhawm tak changin March ni khat thla thar kan lo chuang kai ta reng mai, Lalpa hnenah lawmthu i sawi ang u. Vawiin nun kawng hruaitu atan Joel a bung khat chang 18 leh chang 20 inkar thu hmang hianin devotion kan hmang ho leh dawn ang a. Hmasain Joel a bung khat chang 19 thu hi lo ngaithla ila. Aw Lalpa, ka au va che, mei chuan thlaler ram hlobet hmun chu a kang fai ta a, mei alh chuan ram thing zawng zawng chu a kang fai ta si a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Zawlni mang angin Lalpa a au tih hi Thupui atan pawh a inhmeh in ka hria a, tuna kan chhiar tak kha a mang angin Lalpa a auhna thu a ni. Khaukhawp puang avangin buh leh thlai an thar dawn lo va, Temple-a thil hlan tur pawh a awm dawn tawh lo va, Temple-a kohhran ser leh sang pawimawh zawng zawng pawh a tawp dawn a. An ramah khawkheng leh rona a lo thleng zui anga an ran vulh te leh an nungcha tinreng te mai chuan an tuar dawn a. Chu chauh ni lovin mihring pawhin an tuar dawn a ni. Chung chu mang an loh theih pawh a nih loh avangin Zawlnei mang ang hian Lalpa chu a au ta ngawt mai a ni. Tichuan chang sawmpariatnaah hian ran te chu an va rum nasa em? Bawng rual te chu an mang ang a, hlobet hring hmun an neih loh avangin a ni beram rual te chu an tia va. Tiin a sawi a, Helaia ran te chu an va rum nasa em? tia a tawngkam hman hi a Hebrai tawng bul lamah chuan helaia rum tih hi Israel faten Aikupta rama sal dinhmun hrehawm tak an luah laia an tawrhna sawi nan khan an hmang a. Hebrai tawng hi a famkim em em mai a. Chuvang chuanin tawrhna han tihah pawh khanin, rum han tih pawh khanin ih hun lai bik kha a nei thin a, chumi lai tia an rumna kha a kawk bik thin a ni. Tiang chuanin bawng rual te an mang ang han tih te pawh hi Hebrai tawnga mang ang sawi nana helaia a hman a hi Israel faten thlalera kal ngaihna reng reng hre lova An vah vel lai an mang an em em lai sawiina a kha a rawn hmang nawn leh tlat mai a ni. Tunlai khawvel angah chuan Mizo tawng hi a chikim viau ta se la, rambuai lai, rambuai laia rumna angin tih ang chi te, Covid 19 hripui len laia mang an ang khan tih ang chi deuh te pawh kha a kawk thei ang a, anni chuan khatiang ang tuarna, rumna, mang anna kan han tih kha ih hun lai bik te te ah kha tawngkam kha hman an nei niin a lang a ni. Tichuan. Joel-a chuan Khaukhuak puang leh khawkheng chu Pathianin a mite a hremna angah a ngai hmiah mai a. Khaukhuak puang chu khawkhengin a rawn zui a, ruah tui a kang a, ram a ro va, tui a vang a, luite tui thlengin a kang chat a. A ranvulte tan hnim peh tur pawh awm lova, chawmtu tui awm ta lo chu chaw chakin an rum a ni. Bawng rualte chu hnim hring an hmuh lo avangin an mang ang a, beram rualte pawh an ṭiah vai ta hial a. Khawkheng avanga rona lo thleng hi mihring maiin an tuar lo va, ran te pawhin an tuar vek mai a, ramsa te pawhin nasa takin an tuar a. Hebrai ho thlir danah chuan Mihringin Pathian thu a awih loh avangin Pathian hremna lo thleng thin niin an ngai a, thil siam dang, leia thlai te, ran te leh sava te, ramsa te pawh hianin an tuar phak hial thin a. Chung chu Genesis bung thum chang 17 te, Zephaniah bung khat chang hnih chhovah te, Jeremiah bung 12 chang li chhovah te kan hmu a ni. Tichuan chang sawmpakuanah hianin, Aw Lalpa, ka au va che, Mei chuan thlaler ram hlobet hmun chu a kang fai ta a, mei alh chuan ram thing zawng zawng chu a kang fai ta si a, tiin a sawi leh ta a ni. A mang an thlak hle ang tih kha a chiang a. Mei hi Pathianin a mite a hremna hmanrua pakhat a ni ve thin a. Mei leh mei alh tih hi rona nasa tak entir nanah te pawh an hmang thin a. Mei chuan thlaler ram hlobet hmun chu a kang fai a. Mei alh chuan ram thing zawng zawng a kang fai a, chu chuan an environment nasa takin a nghawng dawn a ni. Joel-a hun lai hian kang mei a chhuak chiam nge tih erawh chu hriat tur a awm lem lo na a, amaherawh chu Engpawh ni sela, a buah hian kan hmu miau va. Pathianin a mite a zilh hauhna hmanruaah hian khaupuang te, khawkheng leh rona te, kangmei te, natna hri te, hmelma sipai te a lar hle a. Joel-a hian Pathian kut thlakna an tuar tur a hmuah hian a hmuhah hianin Kangmei pawh a tel ve ngei a ni. Zawlnei hian sakhaw rawngbawltute leh ram mipui zawng zawng pawh upa atanga naupang thlengin Pathian au tura a phut bakah amah ngei pawhin tih tak zetin Pathian a au a, Pathian hnenah an ram dinhmun chu a tluk luhpui a ni. A chang sawmhnihnaah hianin ti hianin a sawi leh a, A ni, ramsa te chu nangmah ngaiin an thaw huam huam a, lui te te chu a kang chat a, mei chuan thlaler ram hlo bet hmun chu a kang fai ta si a, tiin a sawi a ni. Ramsa te Lalpa ngaiin an han rum hawm hawm mai tur hi eng dang a ni lo, Pathian chu engkim hnar The source of everything a nih avangin Pathian tel lo chuan hnim te pawh an lo hring reng lo va, kan thawhrimna rah te pawh hi a hlawkna chu sawi loh, thawhrimna rah engmah hmuh tur awm lovin kan chan vek theih hi a lo ni a. Chuvang chuan an ram sualna leh dinhmun chuan Pathian thinurna ko thlain chutah chuan Pathian lo pawimawh zia an hmu chhuak thar leh ta te pawh ni hian a lang a. Hemi changah pawh hian mihring te chauh ni lovin ramsa thleng pawhin rona chu an tuar a, an tui hal thaw huam huam te chu Lalpa ngaia thaw huam huam angin Joel-a hian a hmu a, engkim kha khawngaihna leh hmangaihna leh a Duhsakna nena a thlir avangin a mite thaw huam huam chu Lalpa ngaia thaw huam huam ang te hian a hmu a, hmangaihna mitmengin a thlir dan a ni tlat a ni. Ramsa te pawhin an manganna chu Pathian hnena thlen duh hial angin a hmu a, manganna tawp tak takah chuan thil dangte pawh hi mang anga Ngui ruai ang hian hmu a awl fo thin a ni. Keimahni nuna thil harsatna a lo thlen chuanin mite pawh hi hlim lo riau a hmuh te hi awl thin a, mahni lam dinhmun avang te pawh hianin kan thil thlir dan a dang ve fo bawk a. Chutiang taka ram veina leh manganna chuan Joel-a khawthlir pawh hi engemaw chen chu a nghawng ve ang tih a rin theih a. Chutiang chuan Joel-a pawh hianin khaw ro mang an thlak tak hnuaiah chuanin ramsa te pawh mang ang vein Pathian ngaia thaw huam huam angin a hmu a, lawmna lam a hmu lova mang anna hlir kha a hmuh dan a nih avangin a beidawn thlak em em ang tih a chiang a. He rona rapthlak tak lo thleng hi thil siam dang tan pawh a mang an thlak a, Thil engmah a pangaiin a kal tluang thei lo a ni ber mai. Khang kha vawiina kan zir tur a ni a. Engpawh ni sela ram a rova hlo bet hring hmuh tur a awm lova ram a rum a, bawng rual an mang ang a, beram rual te pawh an tia va, meiin thla leh ram hlo bet awm chhun te an kang fai zo leh vek bawk a. Lui te tui a kang chat a, ramsa te pawhin intur tui an nei lova, Mitin, tisa leh thlarava an tui hal a ni. Hetiang hian zawlnei chuan an khawlohna avanga Pathian hremna chu thil siam dangte pawhin an tuar a ni tih kha a hmu chiang em em a. Vawiinah hian chuvang tak chuan kan ramah pawh mihringte khawlohna avangin Pathian thil siam dangte hian an tuar nasa em em a ni. Heti zawngte hian thlir ta ila Keini chuan kan duh avangin sangha te hi gelatine in kan bawm uai uai a. Muslim hel ho ina min rawn bawm ve chuanin kan terrorist hmua kan hlau em em mai a, kan haw ngawih ngawih zel mai ni. Thil siam dang tena anmahni ti duh dah tu te min thlir dan te pawh hi kan hmuh thiam ve hi a tha a. Pathian kan fak a, kan chawimawi a, ah kan hlim viau lai hian thil siam dangte tan chuan hlauhawm hi kan ni reng ve thei tlat a ni. Chuvang chuan Pathian mite kan khawlohna leh kan sualna hi thil siam dang pawhin an tuar phak a. Chuvang chuan vawiinah hian kan ram leh hnam. Kan rama rohlu thing leh mau nungcha te Engkim mai a lo dam leh theihna tur hian Zawlnei Joel-an a Lalpa tih tak zeta a ava mipuite pawh au tura ti ang hian Pathian lam kan ram pawh hian kan hawi a pawimawh a ni. Khangte kha kan zir theih chin te lo ni leh ta sela Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian zawlnei mang angin Lalpa a au tih thu hmangin i thuchah kan lo ngaithla ho leh ta a. I hruaina duhawm tak changin thla thar March ni khat kan chuangkai ta kan lawm a, nimahsela chutah chuan kan lawm a tawp lo Lalpa. I khawngaihna leh zahngaihna kan chan avang pawhin kan lawm a. Chu chu kan la duh tawk lo nangmahah lawmna dang kan neih zel theihna turin I mite hi nangin min ti harin, Lalpa, tih tak zeta nangmah ava kan ram damna tura mitinte pawimawhna te pawh hi nangin min hriat thar tir leh la. Vawiinah hian he ram hian i lam a hawi leh ngai kan tih hian keimah mimal hi a ni tih a hi mahniah zel in la lut thiam a, kan ram damna bul chu mimal tin hi kan ni tih pawm thiam tur pawhin min tanpui ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.